bu herna hmuna chuan an ho tu pa mania le a thian te chu in komin an thian pa sambu ero a in thiara ek in atanga lo chu chuan kan ek in hi abalutuk mari vatify te ti in maria chu ek intify tur chuan atira maria chuan ek intify turin heta hian na ka thoklo midang wazong mai ro ti in alo changa sambu chu thinrimin maria chu a khoi nga la maria po chuan lo lau du big lo vin sambu chu a khoi leta an pute kuta thlaka wang chuan mania chuan maria chu ban nga lin maria chuan a hna achana giria le peruma la chu lo in how boy ve in an thian te chuan an lo thela giria chuan peruma la chu kala sa thlumang che ti in bu herna enkol tu te po anin ngei big lova giria chuan peruma la chu sa tumma se an thian te chuan an thelna sat ema wang chuan kalson dein mania chuan anaw te chu in hau aphal lo bok ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham ang u sangaya chuan atunu dana ichu in fiam puin danai hi maria le poni te fanu ania poni hi police constable ni in na aban nu chuan a fanu chu ron lamin apute bula danai chu alo in fiama anu chuan hruai ho in anu fa chuan an in lam an pana in chu thlengin danai chuan a pa chu po ngalin na atanga an ban pa ber ero alo hlim lo na savio maya nu ber poni chuan a pasal chu angwai na chan zotin pa ber chuan buden na hmuna tanga an ban thu chu an hrilla poni chuan input hne na ngai damwadi lero na inei lo chuan kan fanu danai malam huna ta na thadon lo mai ti in a hrilla pa ber maria po chuan anu pui thu soi chu diktive hle in a fanu tan na nei chu angai ti a hria a an puten hne na chu di le atum ta ani maria chuan an pu mania hne na chuan na vadil le in thataka a tho to tur thu a hrila pute thu po thataka azom to tur thu hrilin mania ero chuan inupui zan khat ka mutpui photanga ti chuan ka chhor leang che ti in alo hrila maria chu thinrim hle in mania chu kuthak ngal mai atuma chilte chakin maria chu annor chuaka mania thinrim chuan chil min chak man hi ila mukhopang tia vowin maria chu engtine motak hremna pek an tumta ani sangaye chuan atunu chu omle in perumala fapapo an zinga chuan omve a mi parol thar ni ve to in apate sual view ma se sudalaya chu rol thar feltak aniya sangaya chuan ngaina vele in atunu hi anu le paten na to chung alo enkol ve thin ani mania chuan poni te pu deva chu an hnuah poni kha kan bula local turin thu peroti in an thama deva chuan poni chu ko ngalin mani te omna hmuna chuan a ron kala poni chu ni khorelo va khoin mani sambu vasu perumal te chuan an pawngsual rona an pawngsual baka kuthlakin an soi sahrepa a pasal an huata wang chuan poni chu thi chhonga kalsanin maria thaturin an in lam an pan le ta ani sangaya chuan atunu chu la omin anu chuan a ron lam lowa wangin an in lama chuan a vatha a maria chu lo mu hil to in atunu hna chuan inu kalo nga kanga ipa bula hian lo vamu vero o ti in a hrila pon lama chuan a farnu poni lo ho hun nga kin poni chu aron hara pawngsual to wang chuan chaw ve hle in sudala ya chuan aron hmuwa heta hi tranpui turan om tia awin deva kha aron thleng nga la engma shalo ang chuan omin poni chu abuai puita ani amani te thian ho chuan sangaya chu ni khorelo va khoin nunglama tang chuan an chuthal topa maria le afan u chu in chunga an om ti hria in chu an hala tlan chengal da in maria le afanu dana I chu an kangluma sangaya chuan on chan tum ma se ti theih pakhat ma nei lovin maria le afanu chu mania te chuan an hal hlum ta ani poni chu dam kho chuakin
anin kang banga chuan lung che em hian a thua a fanu le a pasal chu ngai tu ve rengin phubalak ve nge chu aduwa sangaya chuan ichunga che ho le i pasal le fanu haltu nia an rin hlel mi palite chu police hoin an mana voin hian trial an neyang court lama inlan kan ngai ti in a farnu chu aron thrila poni po chuan a pasal le fanu thatu te chu an phu tok hremna pek ve ngei tumin court lama inlan chu atum ve ta ani poni te chuan court lampanin mani ukil le deva chuan misual pali te tlan chu dan tur chu an ruah mana ro rel na ma misual pali te chu inlanin jat chuan i sompanga chung khung in nianga police lamin in thil sual ti chui chian na khun an neyang ni sompanga hnuah thuthlu na kan siamang ti in tang turin mani le anaw te chu atia ni masela deva khan ruah manaten om tak lo nein mani te ta na kong khar chu a hona tual zola misual ruaim boina an siama mani te chu tlan chuak vekin sangaya chu a thin rim viau maya police devale ukil chu nui sangin sangaya chu an ruah manna ani ti a hretheya poni phuba chu an mani thualak ve mai du na thinlung an putpha ta ani sangaya chu an poni chu va mu in ka farnu ka thisen zom puyang main ka enchea ka hun kalto ila hriat ngai lo ka hrilang che ka fapa hi mi hausa thei hai ru in police lam chuan an mana kuthlakin an vona sa viau maya kanupui chuan lo chanin police lam chuan kanupui le ka fapa chu an voluma thiaman channa keima min pu daya ti chuan kanupui le fapa thattua pu ni in jail katanga ni masela tlan chuakin he thingtlang khuwa hian karon chengta ani ahnu reilova phubala in nangpo ipasal le fanutam phubala ve mairo kapuyang cheti in afrila poni po chuan ro rel na dik chu mani thuwa hlen na tumta ani khun na liama sangaya chuan poni chu mun pakhata hruain ukil kha alo mana poni chuan misual ho omna zotin ukil chuan a hriat lo thu in a changa ni masela poni chuan soi sa hrepin ukil po chu a in puanga misual ho omna chu soi chuakin poni chuan a chin chi angala ukil chu anung chunga halin thitur chuan a kalsana sangaya nen chuan phubala kan tumta ani poni te chuan sambu chu zong chuakin alo ruina sa viau maya sambu chu tlan chema se arui ema wang chuan tlusualin an mana poni chuan soi sa hrepin tha ngal mai aduwa anin soi sakna hmuna chuan mi pano pangron kalin engwangin nge khatiami in soi sak vakati in aron zota sangaya chuan misualania me cheno pangle apa atha wangalom ti in achanga sambu chu asit manga lein akang hlum vele ta ani perumala chu poni te chuan thale tumin sambu hne na trangin na biruk na mun chu an hria a perumala biruk na chu panhalin atira kan mu giriya khana lo zong ve a perumala chu lo khle in giriya chuana sa tluma perumala chu poni ten an tha mai in lo tha khalta ani poni le sangaya chuan perumala ruang chu va mu in giri ten an lo tha khala wang chuan poni thinarim viau maya aw vakvakin perumal fapa sudala ya chu an muwa poni chuan pawngsual kan i zan khan nang po hian min pawngsual veti in tha ngal mai atuma ni masela sangaya chuan herol thar hi mi fel ka hriat thang ania a pawngsual awang cheti in alo danga perumala ruang chu ka tirin silaya rikta ka chuan giri te chuan thoman lo hria a poni te chu va ngalin in tha tumin anin le ta ani poni te chu tuipui kama kalin vasu chu an zong le a tuipui kama nep noi dor ngak tu pa chuan vasu omna mun chu lo hrilin a long omna lam chu an pana long chu hal sakin vasu chu tuya aron zuang chuaka nep noi dor nei tu pa khan lo bumin vasu dik tak zok chu poni chuan a sa thlum le a sudala ya chu tlampo ngal tu ra hrilin poni a hlawa wang chuan a kalbowa sangaya chuan ron zongin sudala ya chu alaina ta chuti anin zonglai chuan giri poron thleng ve in poni ten en chuan in tha tumin anin ve ton ve bok
Giri chuan longkang ralmek chu thlirim poni te chet na chu alo hre to a sangaya chuan sudalaya chu va hmu in an bulakir le tur chuan a hruaya ni masela giri te chuan on bei thutin sangaya chuan alo kapa poni chuan motor hmanga ron hruain giri te chuan an uma poni thinrim chuan mani a thiante in ni khatia ngai tu in giri te chu a sudar veka a pasal le fanu tha sakan ni wang chuan poisak pakhat ma anei to lo ani poni chuan sangaya chu en kolin aliam chu du takin ati fai saka sudala ya po chu mi parol thar fel tak ani ringin ama pawngsual tute zinga atelve aring to lova mani chu a omna mun pan le in an boss ber tha tum chuan an thok chuak le ta ani amani te omna mun chu thlengin sudala ya chu an bi ruk tira mani naw tele sangaya chu in bein poni chu mani chu awa hmuwa akut le ke tan sakin apu inspector deva po chu aka phlum ngala singaya chu wa hmu in motor lama a hruaya hliam na tak tuarin sangaya chu sudalai khawa hruai ro ti in poni chu a hrila giria khalodam chuakin sangaya chu aron beya sangaya chu ges banga lo thi chilin poni le sudalai chu andam chuaka poni chuan phuba ala fel theih ta ani